Awle, zanin hian Mizoram a Zofate zingah chuan fiamthu thiam ber ka tih, fiamthu thiam ka ti em em mai. Tun generation ah chuan ani tluka fiamthu thiam hi an awm awm lo ve tih tur tunah hian ih kan react dawn a ih fiamthu hian ih mihring te hi min chawk hlim min tih hlim a ih mithiam te chuan hriselna a ni nuih tam hi hriselna a ni te an ti a chuvang chuan damdawi tha a ni te an ti a tiang chuan fiamthu thiam tam tak hi kan mizo zingah hian an awm tawh a hei comedian search kan tih te leh ah a hranpa comedian search em em lo a fiamthu thiam rawn lar hei Thangkura kan tih te ah Pu Lawmtea te a pu Pu Thangkura pu Pu Lawmtea te ho te tiang chuan lei khimis te kan ti a tuarpui te kan ti thin a khatianga fiamthu thiam tak tak kha Mizo ten ah kan nei tawh a tiang chuan hun a lo kal zel a comedian search te rawn lar chho a Lalnunsanga kan tih te Pu Roluah kan tih te ho te an rawn thiam chho lem em mai a tin chu lo pawh mi tam tak an awm awm e tiang chuan ni chu mual an lo liam leh tawh a chuan an ni hun hnuah ah Mizorama fiamthu thiam ka tih em em mai tun hunah pawh thiam ka la tih reng tun generation ah phei chuan ani tluka fiamthu thiam hi an awm dawn em em le aw tih hi ka rilru a awm a a mi tam tak rilru pawh nih ve ka ring a ni chu chu zanin hian ih chu fiamthu chu kan react dawn a ni umm sawi duah lovin en ang aw. Zanin hian nangmahni thiam loh chan tir tur cheu a rawn kal ka ni lo va. Keimah vanga in nuih theihna atan a rawn kal ka ni zawk. A thu kan tih rik te malsawm rawh se. Hei judge tura tih ka nia comedian tan tirh khan kan inruat fel vek tawh a, kan sawi ve mai mai ang a. Amaherawhchu kei ai tha an awm avang khan Ka judge leh ta lo a, khami kha ka rawn sawi mai mai. Tualte vanglaia comedian sar san buatsaih pawh kha an han thiam awm hlawm asin fiamthu kha. Comedian of the night ah khan an host te khan thlang a. Christmas te kha an han hmang nuam awm lo asin, tukverh ah khan a dak vung vung a, net pek tal nei la aw. Christmas hi kan hmang liam chauh a kan hriat angin kan hnung lawkah khan kan hmang liam a thangah khan Christmas khatiang a hmang kha kan lo awm em tih kha lo inzawt ila a then chu kan lo awm mai thei ni maw amaherawh chu umm tunlaiah mi kan changkang tawh awm em lo tur a ngai ila ih net pack chauh nei a Christmas hman kha chu A nuam vak hmel lo a ni. Umm, thlir leh ang. Ka thiat pai lawm an dawt thei mai mai. Sawmtluang en teh keini chu Sunday hmasa khan dan chhungah kan lut a e, a lum rap. A va han tha em. Inti pa deuh khan a bialnu then kha Sawnu sa chu Ka dam rei leh ka be lo rei a ni mai. A bula mi khan, Thianpa, thi vat lai be lo rei daih zawk lo maw? Kan thianpa hi a van mawl ve tak, kawng sirah hian kan awm a, vaiho buhfai silna thli hi rawn luang thla a. E, hei chu buhfai silna thli ni maw? A, buhfai silna ni chiang mai, buhfai sil ni maw? A ngaihtuah va ho. A fate kha sual a ti ngang a niang, a pa khan ti vak ngaihna a hre si lo, chawi lai khan a en vung vung a, dam chhung a hnim hlum hnim tir tlak hi. An fate ho an sual awm khawp mai ta rawh. Dam chhung a hnim lum hnim hnim tir ri ngawt mai chu tih ngei na vak a hre lo a pa in. Malsawmtluang hi fiamthu hi a thiam em em a tun dinhmunah chuan kan Mizo Zoram Zofate zingah fiamthu ah chuan a thiam ber pawl a ni kei chuan ka ti ngam a. A midang pawhin tih ve ka ring tho. Umm. thlir leh ang. A tawng te kha an pai leh mai mai, a chil chhak zawng pawn thui. Thui pai tawk. Chil chhak zawng pawn thui. Chil chhak zawng pawn thui tih kha kei chu hemi a fiamthu en a hit ka ti a hei hi. Chil chhak zawng pawh thui tawng pai hi tam tak an awm hei kan khawchhak lam unau te pawh an tawng a pai thin a tin khu ti lampang kan unau ah vai kan tih te pawh an tawng a pai thin a tawng pai ka hriat tawh chuan tawng mai ni leng a chil chhak zawng pawn thui tih kha chu kha bak khatiang aia tawngkam tawng pai kha. Kei chuan ka lo hre lo a ni. Boxing ah tel ve a, a tumpui pa a tumpui pa khan hneh lo mai mai, a tumpui pa khan hneh lo mai mai, ba te kha rawn ṭhing nghal. Hei a van hneh lo em em ve tawh boxing ah tel ve min hnek vak maw thinrim lutuk hetah ka pawisa ba maw pawisa ba kha thinrim lutuk khan a rawn haw pahin a rawn hring haw vel tur kha a ni ka mitthla a ka tiang kha chu umm a tan kha chuan boxing hi khelh nawn chi ah kei chuan ka ngai chiah tawh lo a khatiang em em a chak lo kha chu maw. Kan thlen in pa hian a ti alawm, Sawmtluang nang ni chu in van nei in van duai alawm, keini chu kan naupan lai chuan e chiang sawm in uai uai te pocket thum kan lei thei, mahse a tawn chuan theih tawh loh CCTV in dah vek tur. Tunlai chu kan changkang tawh a hei hian dawrah ka han kal a ih dawr lian deuh ti mai ila aw ah phei chuan cctv tam vek tawh a ni an dah vek tawh a ni maw thil lo lak ruk zeuh te kha chu a hnuan en let a an hre mai thin a ih khatiang khan chuvang chuan khang hun lai kha chuan a awm ve hek lo cctv te ang te kha maw khang hun lai kha chuan a awm ve tlat lo a chuvang chuan min pali panga pawh lo rul sela a neitu te khan an hre dawn lo reng reng a ni maw chuvang chuan tunlaiah chuan dawrah dawr lian deuh cctv an dah a ni tih hriat miah loh ah phei te pawh mi tam tak chuan thil an lo ṭik ru ṭhin a ni chuan a hnuah man chhuah leh te a awm ṭhin a ni chuvang chuan kei chu ka ṭik ngam lo a ni a chhan chu cctv a awm deuh tlat a awm tlat tlat tawh a ni dawrah hian tha khawp mai ka fiamthu te kha Malsawmtluang hi a thiam ber. Amah hi hei a nui duh miah lo leh nghal maw? Fiamthu nuih zat thlak tak tak te min hlui thin a Zoram mipui te. Mahse amah hi nui duh ngai miah lo. Thianpa, thianpa kumin chu nangmahin Christmas te rawn hmang chho la tih a, hmang chho bik lo e, kan hmang ho vek ang chu. Kan thianpa pakhat pawh hi vawksa mukbang ti ve tum a, ni hnih vel a in break tawh, aw a dry tawh, chaw ei tawh loin a awm, rilṭam tawh. A ni hnihna a ti dawn chiah tih khan tlang au a rawn au a, vawk hri leng a rawn ti daih chiah. Thingpui dawrah paratha in a inhnawh puar vak rih a lawm e. Umm Mizo fate zingah chuan Malsawmtluanga tluka fimthu thiam hi an awm kher tawh lo ang. Tun dinhmunah chuan tun generation ah chuan sawi tak ang khan a thiam em em mai a, a ni tluka fiamthu umm thiam hi kan piang leh tawh kher awm lo ve. Next ah kan inhmu leh dawn nia duh tawk phawt ang aw.